ka channel min subscribe sak tu te chibai ka buk le bol mol chewa mang aurol kan lo chiar zota a chuwain naktuk zan lama tang hian pasal tha thon thu lampang hoi ve ta ila katia mit tui luang in keran relo ti pasal tha ro thua ma le keimi ti kha naktuk zan lama hian ron ti chu kan tum ve anga chui ma chuan nizan sunday lamte kan ol to vain zaina hian thon thu toy pakhat episode chi ni lem lo ka story ji azinga pakhat LEIRUANGTUAM ram huai thlan kan lai chungchang hi zaina hian ngai thla kan tum ve thuga nge story hi fiction ani ti min riat sakula chuan like le comment lama te khongai tron min lak thar sak ve le ula tin ka channel hi ka soi pho tong kham channel tharlam takala ni wangin subscriber te indu tho ana ve emema chuwang chuan kan thian te kan leina kan u le naw kan mel hriat tha te kan ngam tlak kan bial nu kan bial pa te poniang chung te na chuan khongai takin aling te milo share sak ve ula tin share kherlo po in tong kam po in milo soidar sak ve le ram turin khongai na kan dil ma sa ni LEIRUANGTUAM ram huai thlan kan lei dan ngai thlang chunglam kan hoi chowa ni chu sukchen vel alo ni le reng to mai ti ka hriat chuan ka ding chuaka luang takin kalpo ni ila kan ria bu kum na chu khothim ma chuan ka thleng man to don lo ni ti ka hriat awangin muang chang lovin buk lampan tur chuan kain buat sai ta churam ngodur khup mai le cheng chezet maya chuan kong pakhat ba om lova kan ra na piang chu kong ani vek mai kan kalna le kan thlen chin hriat theina na thing le mawa nu mathar kan hu chi zel chu kan kong bolo na pakhat kan kompas le kan map nei chuna ni mai tuna kan umnala hi Mizoram chim top Bangladesh ramri dep ngodur khuk mai le tu ma la tlo po ngai lo na munani a khoida nga ma kan la mu ngai lo le hriat ngai reng lo ramsa le nung cha thing le mau chura rual pangpar le thil nung tam em a then moi le dum tak ani lain then te ro chu hlom le rap thak tak te ani ve boka he muna ma lai kan pi le pu te ro phum ruk hai chu tuma patling pali zet thlathum le cholkar khat kan cham na chi ani ta a thei to paman mo ka kal chung chuan kan ria bu ka thlen meu chuan khuat thim chiang to kher mai ka thian te pathum chu bu ka chuan an lo thapa ka thlen tlai wanga an lo hlo thon man na chu ka melan mu chuan are ngal huaya muang marin zan ria kan aya kan ei kham chuan mezuk siamin kan ti laya chutia kan ti mol lai chuan thua ma chuam khi enteu khi arun lang le to athita chul maya rang takin akon lam chu kan hoi rol ngal thot hlom maya kutum ai ma lian hret tur thil eng moi em mai tle sut mai le dene neu chu zandang ang bokin arun lang le ta ngoi reng chuan kan thlir thap maya reitok fang in bemap lova kan thlir nu chuan thuama bok chuam eng tak chu niang chemo arun ti chuak le a amak hle maya eng thilimo tak zongani molang mole kan ti clear chu zan re thuap mai le thim cha muk maya chuam chu thil chu alang moin alang chiang nge mai kan bu ka tang chuan hlutuk ni lo ma se kong om lo le kham khok rok pui kal tlang ngai wangin zan thila kal chu tum chin chi rual ani silova chu thil chu kar khat vel tang khan kan hutana kan hu ma sak ber zan pe chuan engte chiama le chotak khukin kan khuk pui du lem lova ma se amoi zong amoi na ngiang mai kan hu ma sak ber zan tang chuam zantin zan lai vel arun lang ta zi amaya alolan hun om vela hian muvek to ma ila en tur ngot hian kan thole nge rengot mai ni chutianga thil moi chu kamit hian ala mungai lova a mule po karing to heklo zantin mai arun lan ta ka chuan mak kan titul tula enge ni hriat chian kan chak tel tela chun en line tum ni chu
alo lan na mun ni kan hriat lai kan zong chiam to a ma se eng roi chu kan ni lo khop mai bia ka chuan eng tak chu niang chem o iwa han moi te lul em ati vong vonga kan zing upa ber thana chuam zanin chu eng ti ziang e moni aron lang ma hle mai a alo ti ve boka darkar khat om vel lai kan en nu chuan buka kan lu san le thei ta rama mutzai kan rel ta sang sanga munna chuan chhun lama kan kal dat na chan chin theu soin kan thil ton chu kan thil zon chu mu chu angei kan tum ru hle a ma se thana chuan eng po ni se heya tira kain buat sai na chu kar khat line kan champel ta reng maya kan reson kan hian ni ni khat bak min dai to don lo wangin kan hole ri photanga athara kan be that le angai don ani ati ta ka chuan kan ngoi thopa chumi soilai chuan thileng buk kha karil ru aron lut le ngala karil ru in kan ho hlan hian alo bo dai mayanga ka mule angemo tiril ru wang chung chuan mezial ka pakhutal tala ka har hol chu kanin bengka nga kholo war lek lek to a zan lama ka mezuk bung chu tran kain mei kanuna thingpui ka lum ta ngala ka thoma thiante pathum po chu anon tho ve ngal sap sapa duk thuan kanai kham chuan thana chuam kan thom no le bung ruwa la hon ngai lo ho hi da fil thadevila kal le hunarin le a voin le nak tuk ni le kan kal chuan ko nai ber kan ban thei mayang a han ti a ti chuan reson le tul dang lama horia rem chang ma sabera kal le tum chuan buk chu kan chu asan ta a man mo vak lovin kan kala akala har sat e ma wangin arem lai zongin kan hel na sa hle maya naite angalang po akwal thui zong zela kan kala wangin kala sod mo khera mai choma zet kan kal nu chuam kan han thu chol le ria rei tak chol lovin tuite kan han in zo chuan kan kal ton le ta a chutia kan in zui di lai chuan ama sabera kal thana chu ading ta chut maya rei fe chu ading ngoi ta veng mai ka mami te chu kal pelin engti ziange ni ta ti paina bula chuan ka vakal hnai ve a ama chi amol pong zol de ulaya mihring thlan ni om tak chu chelo chang lo chuan alo thlir deuh mai chu ni in ka biak na po chu hreom poina lang lo reng ka mu ve le chuan e heu hei chu thlan awang ve khoilam thlan te ngon nge niang ti pa in ka pan hnai ngal ruaka thuama le biak ka chuan thlan a anun tirwal thota ang hle mai ka lo ti wada thana ti lo chu makti in kan phi deuh ching maya thana chuan muang chang le phim khur takin an bel chiang vela ama la chu angoi run mai sia engemo tak chu mani kan ring ngal mai mak kan titlang hle maya makhan ti lo rual po ni heklo hetiang mi hring tu han tlo po mai na tur po ni si lo muna thlan thar ni om tak lo ngot mai chu karap deuh lek leka abul vel zong la chu ngodur chalu tuk noya ma mun oile chengche pui vek ani laya helaya thlan ni om tak alai taka pong zol bik nim to chu soilo na thel tla tak nil po om lo na mi hring dung chen vel alo omngot mai chu thilmak tak zong ani na meu mai ome thlan hung na le mi hring sul nu pakhat ma mu tur om lo ma se mi hring kanin phum na thlan chung zon kan hai pong ang deuh chi hian mi hring dung chen ai sei hret tur hian apong ve thar maya hmundang zong a hnim le na thela kha vek lain chu thlan chungero chu uluk taka en kol le chei nu mang mai hian a fai hnum hlat maya thlan chung zon ni om tak china chuan na thel ro pakhat po mu tur om lova ale chu abel hnum deuh hlat maya nim hring to po om reng lo mai po chu amak kan titlang khop mai thana chu chemap lovin ading ngoi le tawang maya chuta thil zon nei ni om tak hian a thlek le tawak mai boka ache zia chungoi rangin kan lo thlir thopa khurai zon vel khu kan buk kha ni em ti pa chon thanglam chu kokin kan lam aron hoi dei loi sia abulakal nain akona lam chu ka han thlir ve a ngo cha tak ani wangin hriat thiam chu har to ang reng hle maya kan rin dan le hriat dan kan soitlan liam nu chuan kan buk om lai chu ni nge in kan threta a lo ni po ni se enge he thlan ni om tak nen hian in zom na nei ka hre hau lo maya
thana chuan min ron mel run runa thlan hi layang atita mai kan phok na salhom kher mai thuama chuan hei hi mi kan kal chan ber ro phumruk chu an ti hau maya thana chuan alu lo thing nur nura ani chuan enge lai khera tulna alo ti ve bau boka thana chuan engdanga chang lo chuan ilai ve chin shim shimang enge mo tak chu om karing tlat alo om talo ni point hmundanga po kha zat kha kan lai lo chamve tholom hei hi LEIRUANGTUAM ani hi atita enge ni LEIRUANGTUAM chu kan ti ngal thoda thana chuan om zia chu hei hi ram huai thlan ani hi zantina thil eng le moi lutuk kan mu thin kha a chunga hian na omani mai thei ati lai chuan thomang lovin ama chu kalo en kar maya bia ka chuan mai thei mo lo ti he ho o mai thei a om karing an soidan chuan te chu alati tak deuh dewa kanin en shak loma ro phum ruk zon tumakal kanin awang wangin ram huai thlan han lai mau mai chu kan chak tlang te chiam lo ang khera mai thana chuan an soi ka hriat dan chuan ram huaya po an lalathi hian hetiang hian thlan hi an vong fai renga a thlana hian lunglu le thil hu tak an phum tel thina zana kan mu fo po kha lunglu ania khairo kha chu sapain he thlan chunga hian zana ada thina chu veng thin chhun lama dola zana lo kalin heta hin aron luak chuak le thin ni kha atile ta zel maya lai watila thang hei thlan hi la rei lutuk mel lawa kan lai rei wak karing mi alo mai kan van nei chon kan hlo thling view mai thei atia thuama pek chuam ram huai chu lo lamu zuar ta se an tile chu kan ril ruwa om tlang thewani wange thana chu kan en ngal thapa thana la chuan o ka heto big nang mole kan du zong kan la khuna kan phum thalenga ni mai lom ati lai chuan kalo mur de oya in hial to lo chuan bia kale thuama chu buk lama kan man rol la turin an le tawang wanga mi hring thlan hai na hian voi khat chu kalo tel ve to ruang lo cheman tong reng sia nuam lo du takani khami chuma ka thil mu le hriat nen khan karil ru chuan a me bel kopa tunaram huai thlan han hai hon chu ka chak lo khera mai ma se kan tum miu mai chu ni sia thian te zinga lawanga lan chu du mi alo mai la engtine mani chuan ka om tlat mai doi zep ka in ti in patling lo le in ken sia bia ka te pani lo le thun chu kan ngak taran maya chonu hera ha tho huam chungin an lo thleng vele ta rama thana chuan kha nang bul han tran ro le ti pain bong tu thlo chu min peta chat mai bultan tu ni chu cha kom lo hle ma se ka kowa atatlat mai sia muang chang le man mo lo zetin ka tan hun chu kan siam rem te chuta bong tu thlo chu kan lek kang ta ui maya chuti chung zong chuan ka thian te chuan semap lo hian min lo thlir reng maya ram huai thlan kan lai chu ni ta reng mai voi tam fe ka che nu chuan midang in minon chok ta ti chuan ha khat zel chekin kain che chok ta zaka rei tak kan che nu chuan malpui chen vela thuk kan lai khur ta chuta ka huna ron thleng vele ka voi thum che na chi chuan arita dup mai a chek tu ma ni ila ka van phuna samai mai em ka zuang chuak zoka ka thian te ho po chu an lo ding kang o ka ram huai ho mai chu an lo van in phum thu gom lo kher ve mole phok em mai hian thlan chu an ron nai ngal ruaka khai che ve hun ti le thana ma bong tu thlo the phei chu karwal ngala bong tu thlo charpa chuan iwa thlok teu ve ati sup maya mi la chu mel run le ngala kanui zalo khera mai thana chuan muang changin an chek vele ta ari le ta dup mai thlan chung zon chu a ke chuan a han per dota ma se le chang le sakhat vek ani tlat loi mai sia a che piang chuan kuang zu chek fu ang mai hian ari dup bok sia mak kan titlang khera mai chuta bi ka chuan an chek vele ta thunga a chek tan don chau tia chuan thlan chung chu ata hiam ta suai maya chu vele thlan chung lama tang chuan mei khu ni om tak dum ngen ngun hi aron khu chuak ta chuai maya thilrim che em mai hi aron nam chuak ngal rum boka bia ka po aron chuak le rang khop mai chu thil chu arim chiat em awang le tor ngai na thlo tom lo wangin hlade uleka kan tlan khom ta veka enge mo chen kan nga nu chuan kan vokal hnai le
arim po alo ziom ta dewa thil khu po kha alo re to boka biaka nangi lu le hun kan ti chu min mel no faran lo kher mai ma se alu ve hun kha ani miau mai sia tan chia din pe mel tak chuan bong tu thlo chu a han la a ti chuan an chek vele ta a ama ri dup dup thin kha are ta dai maya pa ngai tak chuan a chek tamul mol maya ama la chu a in ti thei phian le nga la kan lai thuk tul tula a lei po ni pin lai nuam tul tul boka reilo te a kong thleng chu kan lai tamaya kan ril ru po a hlim vele ta deu ti chuan phur tak chuam kan in lu chok le ta zak zak maya om thleng do na kan lai nu chuam cholin kan thu bial talai maya reivak lo chola kan han lai tan le chu na thel la hring zet mai le la tharlam tak mai hi kan lai chuak nol maya kan han en chiang vela mak kan titlang khop mai kan han lai thuk le hret chu na thil tharlam tak tak aro chu soilo a woi pola woi reng reng lo kan lai chuak ta chu maya chung na thil ho chu kan han nim that that thina eng rim ma la chu nam bok si lo eng tin nge chu lai le chung ri la dai dai alom the ti chu remi si lovin kain zot sek klom maya among kan lai thleng don to ni kan ring dewa ti deuh duk chung chuan kan lai chun zom zel ta thowa ngong chen vel kan lai thlen nu chuan enge moni hi ka chun fu le ta tlat mai ka top chota thian te chuan rang zet hian enge an lo ti vata ka hrebik lo ti pa thlan tanga chuwa ka tum lai tak chuam thana chu aron zuang lut ve a chuak su ti in ka bana chuan aman ngal chata thir tiang chu la in an chun ve le ngala a chun ve le chuan kan din le chu ata hniam ta phut maya kan thlan le chuan kan pil ta muk mai a thu om te ai main a ko tlang a lo thu bi ka le thu ma chuan lo mang anga a thlan bang chung chaklam ko le chu mun tina hian a ke kual ru maya kanin thiar fili man chi ti chuan a chim ta huk mai thlan chung chu adar ta hu maya leivung chu thei to pin ka han pai chuak le tangat ngata kan pai zo trep ti chuan he thil hi kan theta ni thlan chung chu a chim awang khan a zau to hle maya kan pali po chuan kan leng hal hal to a chutia thlan chung zau zet maya kan ver boi mop bop lai chuan naute tap thom ni om tak chu kan theta tat mai lei haya kan kun tar ta lai chu kan top ngal chota kan pali chuan chemi elevin kanin ena tap thom chu la om renga khoi lai nge ti hriat tumin thana chu thlan ko tlanga chuan han chuaka ma se khoi lam ti hriat theilo wangin a ron lut le a reilo te clear on thota sul sula thlan chunga chuan na thel ro aron len lut ta hum maya thila chun ang tul tula a thota vuk vuk mai chutia thli thori vuk vuk kara chuan note tap thom la chu aring ve tel tel boka lai chun zom na chang po hre to lovin thlan chunga chuan kan ding khom ta thap mai note tap ri chu atap or sau sawa thing na le zar te chu a hing luai luai maya ngai thla kan nuam faran lo ta hle mai kanom nang wadur pui mai chung thimrui mai chu abo ru ka in thla ka ani ta dul mai le thi tho chu anata khera mai thinglian le sang tak tak in sipui ku pading ho chu thi chuan an chem ta tak tak maya thingna chu asur hena ron sur sung sung maya thingzat lek tur chu muntina auri tuara bol hole boruak noi chu aleng dat chum boka chuti lai tak chuan ral khata patling na tur tre rong rong thom ronom chu thana tanga hla lo te maya chuam nutling o mithinga tap hom hom thom chuan alo chhawn tamai thom lo chuan a chu kanom na tangin a hnai sia arap phlak du nge mai thana chu ron tong chuakin lai zelang kan lai chu don to wanga ni nge yang laumi asu ati tuara mun le muna omma ni ila thithona salutu ka wang chuan ring dewa tong long anga ya ti chuan hlau deuh chung chuan kan lai chun zom le ta chutia kan chun zom le chi chu mun tina tangin tap thoma ron chuak ta chu maya ring le ur em mai hian an tap ro ya chuta ro fanglian zet aron ta fuap maya thana la chuan man mong u an lal than kan lai hi an du lova anui zian lan tira niang alati sau mai thana soi chu dik karinga an lal than ani na mai pia enge mon ui le lak sonan phalmi alo chu thana chuan an phum telani karing ve ta a chu chuan thlauna ai ma in hlo tling ngei dona in hriat na min nei tir ta hlau thung mai
ti chuan thana thuang chuan man mo takin kan han lai le tamop mop maya chu ti chung jong chuan thom mak le rap thak pui chuan min lo to ngata achang phe chuan an thom ring lutuk wang chuan beng hu phial te ngai thin ruala chu aron tam tana man mo takin kan hai mol thunga chuta kan lai ma ba khi kutum tiat vel hian alo ko phat maya chumi kwa chuan ru tui chu aluang lu ta thana chuan lo ngoi lok te u kan zen thin ti le zen rol nga la huai ka tiang reng khop mai a chan chu kangam ve tlat lo ni ban pil mok hian an zen ngara chuta enge monika hai fu han tia enge kan lo ti rol thota har sa takin a ban chu aron phoi chuak de a atopa chuan mihring vun ni om tak chuar nuk mai hi ron pot chuak ta nok mai akut le ban zong chu thisen hlir hian a khat boka angai na hrelovin kan en renga arim la chuan luka ti chuak du kher mai thana chuan hrep tak chuan ti le thlan pona the chuar wal nga la beidong du chuang lovina kwa chu a hai zau bel nga la chuta ru pui vanon chu ron thleng ve ngal boka kol phe eng zoi kara chuan tre ka tla ri thuaya bia ka le thuama chuan che thar san ti tan tatlat mai thana chu puin ka hai ve le tangat ngata rei fe kan hai nu chuan lungchang phek thazet mai hi lo om tatlat maya chu kar son tumin kan beita a chu ti lai tak chu thom mak sak le rap thlak po anasat ber line hialang chet lei thei lo khopatam bak lian pui mai hian minron bor ta lui maya kutin kan vai thatuk topa ma se vai thak sen rualan ni lo lir ngingang mai hian kanom na le chu acheta der maya chu ti lai chuan lung phek lai zet mai chu kan kar cheta hret kan karna ko kara chuan ka zuk bi china thil eng deuh su thi ka zum huta phur zet main khu eng moni ka mu ka ti chula rang takin ka thin te chuan a han bi ve ta ngala phur lu tukin lung chu kar son kan han tum le ta a ma se pakhat chawe mo kan ti kha alo ni ozong lo mai achunga chuan lung chu lo in pha chuak vek hi lo ni a chu kuang chin nang reng hi ni in ka hria chung lung zong har sa taka kan han la son mai chu mai mom ril hian alo in zam phui mup maya thana chuan chung mai mom ril a han keu hong chi chu ama khop mai ka khur ngal zoya ka thian te po chu ti tho kan lau lutuk le mak ti lutuk chu kan a de urwai hloma tu ma kan thidang lo chu amak ka ti hial zo ka ni chu than chu da chuan ke ma ni ruang theu chu alo mu phung mai ni chu trong chu soi lo che na chang khria po kanom lo kan zawai mai chuan kan khur hlok kan ruang in kar lai taka chuan kutum ai te hret tur hi thil mum eng che sut mai le de sep hi alo oma lung hlu an tiang hi ni thengem ma se chu thil po chuan kan ril ru ala peng phak to lo ke ma ni ruang theu chu kan en tlok ringot mai ni chu tiang chuan eng chenarei nge kan om ka hrelo eng kim mai chu kamang khriat ruai vek to a thana chuan min ron nam soka ka har de uzokin ka hria chu thil eng le moi zet mai chu zuk ban de a khoi mai ngam lo nge rei fe la si lo silek lekin aban renga a topa chuan a hum ta chat mai chu vele chuak ru man moin chuak ngal ru a ti tuara ti chuan kan thei to parang chuan thlan chu kan tlan chu san ta ngala chaklu tuk main thana chu tlan ngal nala bia ka le thua man nan zui ngal boka e hnung bera tlanin chu mun chu kan tlan chu san ta a khoi lam nge kan pan ti ngai tu na man po om lo ka ma mi de tlan na lama chuan ka tlan ve mop ringot mai ni ngo chung chu thim de mup to thli le ru chu azul zo pui vai hlen hlawan tiang main ana satul mai boka tre ka tla eng zuaya tlan chaka harin anal em mai bok nen ka thian te mong phe chu ka mu man ve tok chawani mai thui po kan tlan main ka nung lama chuan minon tu hi om tlata hriat na ka nei ta le hoi man ani si lo ma se thom chu aron om nge ni ti chu ka hre thei si a ma ai chakin kan tan le ngara ma se ka tlan chak po le ka nunga minon tu po aron nai ve zel tho mai ka chaw tan chu ni ta der maya ka tho huama chu ti lai tak chuan ka nung lama thoma ron om le ta aron autel ron mai ngo chunga chuan chu o chu khok ruya ka hlau lutuk chu ka tu khuma hik mum thei chaw hle mai la chu thom rap om zetina min ron hlei tak sia wang chuam ka thanai zong som khomin ka tlan chara ma se rei ka thin don lo ti ka hria tlan chung chuan ka va hoi let zoka chhum dum ni mai om hian min ron ma
aron dum phei mup maya rap thak em mai hian aron thohuam huama a outwil ruan boka kamang ang nge mai ka hoilet le ngal thuaya chumi rual chuan boruak lumzet mai hian min ron tuam hlupa ka bek chu a ri chora poi ang thorin le ya chuan ka thal ngal thuaya engma hriat zui ka nei talo eng hun nge ni to ti po ka hrelo kan thu chuak chu kalua hai bur maya ka taksa zong la chu vu khrep ang mai hian na lo lai reng om lo ma se ka thilo ringot po chu makati in kalom tok view tho mai karil ruwa ka thian te hon lo lang ma sabera eng tin nge nom ve anga khoya nge nom hlobang ti chu ka ngai tu na sa hle a zan ko thim le ru sur nuaya han zon ngai na si lova karil ruwa mang mup mai ka taksa chau na le lu hai bu ra wang chuam khoi ma thleng thei ka ni lo phota dam thawak po ni te re ni la kal ngai lo na mun le ram palai lenga zan thim cha bup le ru sur nuai chuan khoi ma ka thleng don lo ti ka chiang khop mai chu wangin kom na ngaya kho ha war chu thaberin ka heringot mai ni abak ti thei dang engma ka nei mi alo ti chuan chulai mun re le kho har mi hring thom reng khriat tur om lo na ram nuai ti bai om tak mai a chuan ka thungoi ran mai a chumi zan tluka zan rei chu kala tong ngai lo muda chuak der mai si lova vot ti in ka khur zan khuwa ni ber mai khuwa war thei don to lowe mo ka ti hiala eng thom nge ti po hriat chen lo mak sak le rap thak pui chu zan khuwa hriat tur om lawa sot lova enge mo chang phei chuan kalau thi dang tlang lo mai lo chu kan ti le ringot thin ziala chu nei der mai si lo mut po chuak chin ei lovin chu zan som tak chu ka hmak flavor ta thaka coffee nga cha leilung aron lan me chuan lo ma wangin ka au chuak lo chawani khuwa war chiang ta hle tia kom na huna tang chuan ka thian te tlan na ne ka hriat lam chu ka pan ta ringot maya a khat tokin ka thian te chu ka au vaka chanai ro hriat tur wang kher mai hon kong lam ne ka hriat lam chu ka zo tangat nat ringot maya kong kama ei tur theira le ei thei chi ka muang angin kein no puar zela luite tui omna ka thlen chuan puar ol khopin tui chu ka ina chuta chuan ka chol ta wanga ka thian te kha an thi ngen dam ti po ka hreto lova ngai sak thei huna po ka ding bik heklo an ni chu pathum lai an la ni jok tura ka ngaya dam taka in thlen tum ma saber phot mai te ang ti chu ka ril ru ni kan thil ti le thil ton zong chu ka ngai tu le ta inchhir na du khop mai launa chuan min ron bol le lup thina khatiang renga launa ka ton kha kala hrengai lo ti lo top tur kan lo ti ani ti in kai ngai tu a reipo chol khomuang lovin ka kal le ta a be se na tlem nen ka thian ta chu ka orol topin kan aw le zau thina ma se chana reng ka hra si lo kan kalma a kan phut lan ve nen kan kalma angai du tange mai chaw hne pani lenga ka kal le nu chuan khothim ma devin rian tur puk thadeu mai hi ka muta hlau maya chuta chuan zan tum toy ka tum le ta ni ka thom na hu te aro vek to boka chumi zan chu zan ma salam ngai tu chuan ziom takani ta tin ka taksa a chau tong khong to ema wangin chumi zan chuan kamutui hle maya khowar dona voi khat ka thang har ti lo chu ka har mi alo bok atu khowar ka han hule chu thla muang huai mai khuwa en chian vele ka re na mun chu ka chu asan ngala ka thian te chu an thiang nge an la damang ti ngai tu areng chungin ka kalngat ngata in lama ka nupui fanau te mitla lo langin dam taka mu hlan mol ka ngak lela chu chuan chakna po min pena sangiang mai ko thim don trepa tlang pakhat hi kalon chuaka chuta tanga ka mu dan chuan khuwa po ka hlat vak to lovin ka hria ma se khuwa chu tlai chakin ka thanai po tlem ve tiala ri artui phur ang lek ni tamai hian ka in hria kala sot mo ker mai ka hlau ang nge in reilo te a ka khomu ron fi alo tran kalu hay ron chuak zuya ka mit vai nen ka mu pher wai vek to mai ma seram nuya zan ri le ka hu phur em awangin ka thanai zong ka som khom tak mewa har sa tak chung chuan ka pen lui ram ani chutia thei top tak meu chua ka kal lui fat lai chuan hruizam palin le a chuan pai ang thot hian ka tu tange a hanin man tang ei tur po a tha ka nei to miu lo wangin ka thlang lam oya chuan ka lum thata bian maya chuta tanga ka han har chua le ma sak ber chuam
damdo in khuma kalau mubam to mai chuni in mak ka tinge mai damdo in a duty te chuan an soidanin ka har chuale atanga ni thumna a mumal le pa ngai takin ka biak tlak chawani ome damdo in a kom lai chuan ka thurwal pui zinga mi thana athi ti ka ria poi ka tinge mai biak le thua mai ro andam chuaka biak ero an biak thailo ve ve ti ka hriat phei chuan hriom ka ti tak zetani thakhat ka om tlin ma devin damdo in atangin ka chuaka kanu pui fanau te le ka chung te thenom khoveng te le thian tha te chuam kan chunga enge thleng enge kan ton ti ringot mai chu an buai puya kei a biak thei om chun la chuam a zep thei chung zep ka tum bok si kalna lama pianga min zota chu wangin enge mo chen chu pon po ka chuak du talo topa thakhata veile me chuan mi te po in asar hulai ang em kha chuam an ngai venin an soi pe talo deu ma se biak le thuama chu an ron biak thei vele ta chia chu thu ka hriat vele chuan arangin an mani to tur chuan kein siam hal thuaya a chan chu kan tlan chiat le damdo ina ka har chu in kara an thil ton kha hriat ve ka chak tlatani tin thana thil la kha khoyange om tak ti hriat nge ngai bok ma se an mani mu tuma kongka ka kan fel chi ti chuan kan kom thang mong lera pitar pakhat lam der kan huthut mai chu kading chiang nge mai thaen lai ani wangin thla chu la chuak chi alo ma se thimlu tu kan ilova tin zan rei po alani heklo ka musuala niang ti in ka mit chu kan nuai nok noka achang le khodang ti kan hoisona ma se ka thil mu chu mu sual mai ani lo top ka en reng lai chuan hlona bok chuan min ron tuam le ta hlup maya ka cha changam ta reng lo mai thim hlim chau alani chungin kholaya mi veiwak pakhat ma ka mu bok lova chu wangin ka nge thalova ka hnim de usuka ka ding khur ta dar mai mong zar te chu asukur dul maya en po ka en thangam to lo en lo theila ni bok si lova ka thil ti tum chu an du zong ani lo ni nge yang ti in ka ngai tu ta a ti chuan theilo hian in chung lam chu ka pan le ta nge a in chung ka lut le ka nu puin ka mel lo mu chu a ka hau mai ma se eng ma min zot lo pindana min zui lut nga la ka kut vuanin bible chang min chiar saka chumi hnuwa kalu chunga kut ngata min tong tai sak le in min mut pui ta nga la atu khua lo war chuan kan khotlang au chuam bia ka le thuama thi thuaron puang vele tamai le engti zia zo zai nge ni tanga yang le bia ka le thuama ten thi vele si chuam adot le chu tu dang nge ni to ang ke lo chu tu ma dang anom to si lawa ka ma bak chu awa hu phurom ta em bia ka le thuama khan kan thil mu le hriat te kha an puang chuak anga chu wang chuan an thita em niang nge an soi du lo wang zokin an thi niang le ka tan tu ma han ron tur lang anom to der mai si lawa ama ba gom chun kani to mio wangin ngai tuana abing map mai le engtika tak kani chu ron her chuak veang mo kati zong kha ni